KL Mizo Production atangin thirtute chibai leh vek ule. Vawiin hi December ninga. 2023. Thawh leh ni a ni a. Hei vawiinah hian ih Presbyterian English School Serchhip ah kan awm a tunah hian exhibition zirlai ten exhibition an nei a an thiam thil te an show a chu chu kan han enkual dawn a ni a tul dan a zirin. a biang biak na te pawh kan han nei ang a heng school hmun hma pawh nuam khawp mai aw helai hi an teacher te aw heng hian teacher te an miss te an madam te an ni aw helai an lo thu khawm a khulai chhung khu an sir te pawh aw. Chuan kan en phei dawn hei ek hei school hmun hma pawh nuam hle mai hei. Aw hei entu te tlawhtu te pawh an lo awm nual mai a. Hei hi art gallery room a ni a naupang lemzia leh an thil siam chi hrang hrang a chhungah hian a awm a chuanin mizo ih hmanrua leh thil hlui eng eng emaw en tur a awm bawk. Kan lut dawn a ni helam atang hian kal tan ang aw. Hei eng nge? Hei hei hi la a nia la a la pua leh a mu kha hetah hian kan her hrang thin a chuanin hei hi chu la saia an sai parh sa vek kha heti hian la chuanin kut zungpui tial vel khap chen vel a sei hian tian an hlawm tha leh thin a chuan ih hei hi su vel a nia chuan su velah hianin umm la duang kha tian an dah a chuan la an hlum thin a ni. Chuanin hei hi hmui hmui a ni a ah la chawn sa la chawn sa hi hmuiah hian an kai a chuanin la zai a lo chhuak a chutianga la zai tam tak an siam chhuah chu la duang an tia chuan hei la duang chu nia ah la duang chu ah buh tui hnang hmangin an chhum a ah ni ah an pho ro a ah an pho ro hnuah uluk takin ah lakhuih hmangin an khuih leh vek thin chuan hei hi puan bu emaw them bu an an ti a ah hei hi ah la hlum la hlum. La hlum sa la hlum sa chu puan bu emaw them buah hian ah an bang a an tah a an tah zawh hnuah chuan puan a lo chhuak thin a ni. Chuan heng hi ih in siam nangmahni siam? Umm ah high school ho siam a nia. High school ho siam maw chuan heng hmui hmui te hi. Umm high school tho. E thei a. Hei on sa em umm chhak lam ami te khi mizo thuam chi hrang hrang kan tar lan hmar am tual kawr tih te umm thangchhuah diar tih te a ni a hei vakirian. Thi chi hrang hrang kan hmu bawk a chuan he lampangah hianin hei naupang an lo thu a kan zawt ve leh lawk ang. Chuan heng hi darkhuang hei hi hei hi Darkhuang te darbu leh darmang te. Khawilai nge? Kawk rawh kawk rawh. Darmang. Hei darkhuang a nia chuan hei darbu hei darmang. Tiang hi chuan heng hi heng hi a a lem ang deuh tihna ni maw tiraw? Aw siam chawp. A lem aw aw a mawi hle mai a thiam ve. Chuan hei meibu nia. Meibu kha han sawi fiah teh. Meibu hi a chhunga hei hetiang awm hi englo ah zenah an an tia chuan an pho ro leh a englo ro deuhin chuan hemi leh. Mi hian thil an nia chuan thil an tan alh thei maw chuan hei seki nia chuan hei vai fung leh. Meibu ah khan let leh lawk teh ang meibu hi hei hi a upa tawh khawp mai a ih an lo dah tha char char a an chhut dan chuan hei hi kum za chuang ni tawh ah an ngai a maw an in lo chhawn a nia mei hmanlai mei an lak kai na ang chi kha a nia chuan hei khuang te hei hi thul. Thul hi thawmhnaw dah that nan an hman thin kha a nia pai em a awm leh a hei hi pai em a nia a dawtah hei hi pai kawng chuan naupang in hei fasuar an lo siam ve a an piah ang ang in chuan hetiang ang a dawt ami ho hi chu naupang ho in ah eng eng emaw thil chhe mai tur kan paih. Mai theih mai tawh ang chi hmanga an chei mawi hmanga hei thing zung. Chuan heng hi school naupang te siam an nia maw? Aw zirtirtu te puihna in heng te hi changel. An talent an va han. Hemi pa a para hi changel hmanga an siam a nia hei chu a hnuai hi chu buara leh khiang rah. Chuan hei pawh hi buara leh thir zai hmanga siam a nia. Hei buara. Aw buara. I tuina chi zawng tak tur. Chuan hei hi lehkha khawng. Vur ram. Aw. Vur ram a ni maw? Lehkha khawng leh fevicol tih vel hmanga an siam a nia. Hei hi paper chiah zawp leh thing tang vel hmanga an siam a ni. Aw hei hi hei hi paper paper dharmacol a ni lo maw? Ai ni lo ni lo hei an khawih hian maw a chang vek tih paper an hian an chiah zawp vek a an mix tih ang chi kha fevicol nen te an mix hei hi umm buara. Hei hi mama i siam emi? Heng hi siam maw? E khai aw va pui ve heti i thiam zawk eng atang nge i thiam? Maw? E khai aw i va han ropui chuan heng hi chi hrang hrang i siam eizawnna i nei tha anih hi lehkha zir chauh lo pawh maw lehkha zir chauh lo pawh eizawnna i nei tha dawn hle mai a. Khang te pawh kha naupangin an siam ve nia. Ngaw i tu nge i hming a sawi i hming a sawi ve reng reng teh. Vanrengpuia. Vanrengpuia. Aw khawi veng. Veng chung. Veng chung aw. Aw. I ngaw rawh tu nge nu te i. Tlankimi. Tlankimi e khai a. I va ropui ve a. Eizawnna tlak a ni e. Chuan hei in te pawh hi ti hian an rawn siam a nia chuan hei lawng lawng leng. Ngawrah Vanrengpuia hi Vanrengpuia hi ih khawi khawi nge ih tah hian i siam ho eee a ropui hle mai. Hei hei hi ti hian a inziak a hlu te a class eight tih a inziak a tuna dar chungchang kan zawh tak ni chin a naupang kan kawm tak khami khami kha nia a siam a nia maw chuan hei tukverh frame chhia te kha an chei mawi a tikhuan thil mawi tak mai thil thil hnawk thil hnawk mai mai kha mawi takin an chei ni maw va ropui em. Hei hi thermosheet chungah paper an bel a pangpar an dah kha a nia. Chuan hei bonsai bonsai kha a nia hei an siam chawp heng te pawh hi ih paper vel hmang an siam a nia maw hei pawh hi lehkha hmang an siam tho a nia heng bonsai reh reh hi paper leh fevicol mix hmanga an siam deuh vek a ni tlangpui hei heng te pawh a nia chuan a dawt ami hi a ni leh a a piah ami hi chhak lam atanga lak a ngai hei hi key holder a nia hei hi naupang. An siam leh an chei a nia chahbi khaina tur ang chi banga han khai a hetianga chahbi a kawm laiah hianin an siam mai thei tur ang chi kha a ni a ni heng ho hi bonsai hi umm paper vel hmanga siam a ni kan tih kha. Hei little flower convent school te pawh an rawn en a hei an rawn lut teuh mai a. Kan awm nuaih. Aw khami kha kut a kut ziak a nia Lalrinzuali class nine ami ina a ziah a nia hei hi class eight naupang ina an ziah ve ve ih a ziak tu thuhmun Lawmsangkimi ziah a nia chuan hei. A chung ber ami hei pokemon tih te naruto tih lem te an rawn ziak a naupang in heng hi primary naupang ten an ziah ania tian an rawn frame a an thil ziah kha hei hnuai lamah hianin class one naupang a eng hei umm ah enge trees for the earth tih te hi naupang ina class one naupang leh class two naupang ina an ziah ania. Heng te hi class four a ziak tute class four te an ni a class seven te pawh an nia hei chung lama mi hi hei hi tuna ah a chung ber ami aw khami hemi hi kan en lai mek hi ih lawmman a la a ni englo ah khan mahni lawka intihsiak na ah khan drawing painting competition ah khan lawmman a la a ni class two naupang a nia ih prevention and control of pollution tih hmangin lawmman a la a chuanin hei class two naupang lekin a zia a nia chuan hei aw kha kha chuanin hei helai hei c ronaldo lem te hi an ziah a nia an ziak thiam khawp mai chuanin helaiah hian save earth. tiang te pawh hi tihian frame an rawn siam a hei pawh hian consolation prize a la a ni mahni ah khan chuan a hnuaiah hianin thawnthu prayer change everything tih hi a awm a ih sap tawngin thawnthu rawn phuah a Lalnunpuia class two naupang in ti hian picture a rawn bel bawk a chuan thawnthu. tha tak mai a rawn phuah a nih chuan tikhan kan kal phei zel ang a hetiang hi class four te primary naupang ho ziah a ni tlangpui a tam zawk hi maw chuan hetah chung lamah khian class two ziah save the earth tih te a awm leh a chuan hei class five ziah te a awm a a tlangpuiin class two heng heng te hi hei hetiang te a ziaktu hi tian a inziak zel a class two te an ni hlawm a. Hei hi class six ten a an siam a frame te pawh an siam Ani hei class one class two tih vel class five tih vel a class hniam ho zia an ni ta ti em em an lo ziak thiam hi sikul lamah an zirtir thin nge nia art lampang. An an tui ve deuh bawk a nia zirna hun te pawh kan nei ve thin tho a khi khen te pawh ih class two naupang ziah a nia christmas tree te maw chuanin helaiah hianin. Class ten a mi si zo nunpuiin poem English in a rawn ziak a a poem ziah kha an rawn frame a an rawn tar bawk a chuan a piahah hian hei faina chungchang hi naupang te K C Lalruatfeli class two a mi in faina chungchang hi a rawn frame a a rawn ziak bawk a chuan a chungah hian hei hi class two a mi tho in. Thawnthu rawn phuah a lawma te ram kal thu tih kha thawnthu rawn phuah a tihian a rawn ziak ve bawk a han chhiar chhuah vek a chak awm mahse chhiar chhuak lo mai ang chuan a chunga mite pawh khi hei water colour hmanga a frame pawh siam chawp vek naupang siam vek a nia ka tia ang chi ho a chung leh mi an pui hlawm hle mai a chian te khi va mawi ve mawi lutuk chian te khi lawmman engah nge a dawn tam kha ka hre chiang tawh lo a heti pawh khi lawmman dawng pha khawp a. Painting nalh a ni chuan hei a hnuai ami hei hi han en leh ta ila helai ami hi hei hi class two naupang in ama chanchin a rawn ziah chhuah ve a ni a chuan helai mi hi class nine ami Lalrinzualin Aristotle a rawn ziah a nia ziak a nia chiang deuhin a han teh mawi lutuk. Mawi tak a ni mawi tak. Little Flower Convent School pawn exhibition an rawn tlawh a ni an rawn visit. Aw kan project hi photosynthesis a ni a photosynthesis kan tih chuan ah thlai ten ni zung chakna hmanga anmahnia chaw an insiam dan kalphung a ni a chuanin umm chuanin photosynthesis ah thlen nana siam nana ah thil pawimawh tak tak te chu sunlight energy te. Heta kan hmuh ang hian hei carbon dioxide te oxygen te water te leh hemi chlorophyll ih a thlai hnah chi hring tu te hi a ni a chu photosynthesis thleng tura thil pawimawh te chu a ni a chuan photosynthesis thleng tur chuanin thlai hnah te hianin sunlight energy kha lo ti danglamin ih carbohydrate ah an siam chhuak a chuanin. Khami an siam chhuah hnuah khanin thlai te khanin ih a light energy a kha chemical energy an chan tir leh a chuanin chu chu a thleng tura thil ah a kalphung ang te chu a ni ta a ni chuanin ih microscope hmanga hemi hetiang thlai hnah ang te hi chiang deuh a kan en chuan chungah hian plant cell a awm ta. Chuan plant cell chungah chuan function hrang hrang kha a awm ta a ni. Chuan a function zinga peng pakhat chloroplast kan tih ah chuanin photosynthesis hi a thleng a a thleng a nih chuanin photosynthesis chuan glucose leh sugar a siam chhuak bawk. Chuan mami i i hming Angela Ramtharzuali class ten. Class ten maw e i i siam mi? Aw ka keimah siam tak chu lo an group siam. Aw aw an maw e i va han thiam em em. Chuan hei hi enge ni ve? Kan project hi neuron a ni a, neuron chu kan nervous system te hnathawh theihna bulpui ber a ni a, kum sangkhat zakua 32 khanin James Chadwick an a hmu chhuak a ni. Chuanin neuron hi an awmna hmun leh an hnathawh dan a zirin an seiin an tawi thei a, chuan neuron hi hmun thumah an then a chu chu tlai bawr hi saitawn a ni a, saitawn chu a cell body chuan saitawn ah hianin nucleus a awm a chuanin ih nucleus granules kan tih te reuh te te in tah hianin a awm teuh bawk a chuan saitawn atang hianin khian a kal thla lai hi axon a ni a chuan axon hmawr tawpah hianin bawk te reuh te te chu chu swollen knobs an tia chuan axon hi ah axon hi square cell in a tuam a chuanin square cell chu myelin sheath thau hlawm kan tih a ni tuam a chuan dendron a awm bawk a dendron chhung hian hian peng te reuh te te lo chhuak ho hi dendrites an ti. Peng te reuh te te dendrites atang hian electrical impulse kan tih mai signal pa chhuak tu kha a lo awm ta a chu chu a signal pek chhuah chu a lo Tin thil sang kan kut ina thil sang a khawi ve leh kan kut khan a sa tih a hrilh reuh a khan signal in pe chhuakin he dendrons he neurons hi tam tak inzawm khawmin a mawng a mawngah hian a dang neurons dang tam tak ten inzawm khawm zet a awm a chu chu signal pe chhuakin a mawng atang hian a mawng an ti mai a chu chu ih swollen knobs kan ti mai a chu chu a mawng atanga ih signal pe chhuakin kan kut kan kut ina thil sa a khawi ve leh khan electrical impulse chu rang takin kan thluak ah eng anga chak a kal nghalin. A rawn let leh chu chu a sa tih kan hriat theih phah ta a ni. Chu chu neuron kan nervous system thaw dan tlangpui chu a ni. E, in hming min han hrilh ve teuh a, in va pui ve. Ruthi malsawm zual e class ten. Aw. Va Chhanmawia class ten. Aw, e kan lawm lutuk e. Hei a ku channel a nia in lo subscribe dawn nia aw. Ruthi Ah greenhouse effect. Miss May Park Ah kan project hi greenhouse effect a ni a ih greenhouse gases awm vanga boruak awmna lo sang zet hi greenhouse effect chu a ni a hei greenhouse gases ho chu tiang hi a ni a greenhouse gases ho hianin ah ni zunga chakna thenkhat lo kal chu khawvel thlen tir loin a lo a then a lo let tir a a then chu a lo man a chu chuan kan khawvel a ti lung thin a mihringin greenhouse gases kan siam chawp. Tam tak a awm a chutiang te chu motor khu atang te ah ram kang atang te leh gas kan kan ta kan hmuh theih si loh te leh factories leh industries atanga boruak bawlhhlawh chhuak te a ni a ah boruak bawlhhlawh hi ah boruak ah a tam lutuk chuanin ah kan khawvel lumna a ti sang zel a chu chuan global warming a thlen thin. Ah global warming a la ah kan khawvel a lo awm chuan khawvel te kha kan khawvel kha a lum zel a chumi chuanin ah melting of ice vur tang te kha a tui ral a ah lei tha thlai kan chingna tur te pawh kha ah tiau vut ah a ti chang a chuanin tui lian te a thlen a tui lian te a thlen a ah ramsa ten a awmna hmun tur an zawng zel a water cycle tui kal kual vel dan a ti buai bawk. Class 9 class 9 Vawiina kan project hi food chain a ni a food chain kan tih chuan thil nung te in rin tawn chhawn dan leh in ei chhawn na ang kha a ni a chuan a hmasa ber food chain hi hmun thumah kan then a ah pakhatna chu ah hei inmuang hianin ah producers a ni a producer te hi self nourishing organism emaw autotroph te an sawi thin a. chu mahnia chaw insiam theih tihna a ni solar energy kha chemical energy ah lo siamin chu chuan chaw an lo siam thin a ah photosynthesis hmangin an mahnia carbon dioxide leh tui hmangin chaw an lo insiam ta thin a ni. Chuan a dawt lem hi consumer nia consumer hi chi hnih a then a ni a primary consumer leh secondary consumer ah primary consumer kan tih te chu heng producer hnim hring ei tu te entir nan ah sazupui te bawng te sazuk te an ni a chuan secondary consumer chu hnim hring ei tu te lo ei chhawng leh tu sakei kan tih ang te savawm ang te hi a ni chuan decomposer a awm leh a decomposer chu bacteria leh fungi ah hetiang ran ransa thi an an thi tawh an taksa an ruang lo ei tu te an ni. E khawngaihin in hming leh class. Malsawmkimi class 10. Raymond Lalremfela class 10. In an a lawmawm lutuk e. In va han thiam tak em. Lo subscribe ula maw? Pu channel ania. Vawiin project hi sex determination in humans a ni a, sex determination chu ah naute hi hmeichhia nge mipa a lo nih theihna a ni. Nungcha chi hrang hrang te hianin ah a nu leh a pa thliar hranna hi environment emaw genes emaw chromosomes vang te a ni thin a, mihringah chuan chromosomes vang a ni. Ah hei hi hmeichhe chi a ni a, hmeichhia chuan XX chromosomes neiin mipa chuan XY chromosomes kan nei a, hmeichhe chi leh mipa chi. An inbelh bawm a, hmeichhia in X a pek a, mipa in X a rawn pek chuan naute chu hmeichhia a lo ni a, an inbelh bawm a, hmeichhia in X a pek a, mipa in Y a lo pek ve thung chuan naute chu mipa a lo ni. Le, khawngaih ni hming? Hming chu Vanlaleng ka ni. Class? Class 10. Aw, kan lawm lutuk e. In va han thiam em? Kan project hi human heart a ni a ih lungin thisen a pump kual vel dan a ni superior vena kava leh inferior vena kava te hian right atrium ah thisen chu chhung lutin ih chu chu deoxygenated blood in respiration zawh tissue atanga rawn let a right atrium atang right ventricles ah thisen chu chhung lut lehin right ventricles atang chuap lamah pulmonary artery kal tangin a pump chak. Chhuapah chuan a lo in filter a chuan deoxygenated blood chuan carbon dioxide a peih chhuak a oxygen a la lut a chuan oxygenated blood chu pulmonary veins kal tlangin left atrium ah a rawn kal a left atrium atang left ventricles ah a rawn kal leh a chuan left ventricles atang chuan kan taksa hmun tinreng a sem darh turin aorta kal tlangin a rawn pump chho leh a ni. Esther Lalhruaitluangi class 10. Vanisa class 10. Aw e kan lawm lutuk e. Kan in lo in en dawn nia aw. In van thiam em. Lang tha viau a. Fal takin sawi hmasa dawn sia. He lamah ka kal ang. Ah kan project hi human respirator system a ni a chuan human respirator ah mihringa respiration thlen dan kawng te chu pakhatna hi nasal cavity a ni a nasal cavity chu kan hnar chhung hi a ni a kan hnar chhung chuanin ah kan nostril pahnih kan hnar kaw chhung ten kan hnar ten ah boruak an lo hip luh theih nan khan kan nasal cavity chuan a lo pui thin a chuan kan kan boruak hip luh chu syringe ah helaiah hian a kal thla a chuan kan boruak chu trachea ah tla thla lehin trachea chu kan hrawk kan hrawk dawn hi a ni a chuan trachea chu a kal thla a bronchioles pahnih ah a inthen a chu chu kan chuap ding lam leh vei lamah a kal peng a chuan chu kan bronchioles chu bronchioles chu ah te tak te te in thing zar ang tak takin ah a darh kual leh a chuan a hmawrah chuanin thei bawr grape bawr ang deuh hianin ah a bet vek a nih chu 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 alveoli emaw air sac an ti thin a chuan kan chuapin hna a thawh dan chu. ah kan chuap chhungah hianin kan chuap hianin ah kan cell ten hna tha tak an lo thawh theih nan ah inhalation leh exhalation hmangin oxygen an la lutin carbon dioxide an lo peih chhuak thin a chuanin ah a in kan chuap chhunga gases a inthlak thleng dan chu hei hi kan chuap a ih alveoli leh alveoli leh blood capillaries thisen zam te tak te te inkar a thil hlawm a ni a chuan ah oxygen chu diffusion hmangin diffusion hmangin alveoli atangin blood capillaries ah a in pump chhuak a chuanin blood capillaries atangin alveoli ah diffusion hmang bawkin a inpe chhuak leh thin. Ah kan thil rawn siam hi kal a ni a kal ih kal hianin thisen a thil thianghlim lo leh bawlhhlawh leh a thisen pangngai tur kha a then hrang thin a chuanin tihian thisen thisen a bawlhhlawh vel kha chu tihian ih blood hian kidney atanga ten a rawn pump thla a chuanin urinary bladder phingah a indah lut a phingah a lo khah hnu khan a bang te khanin a rawn hriat tir a tichuan kan lo zung thla thin a tiang hian. Chuanin thisen thianghlim te ho erawh kha chu renal vein hmangin tikhan ih lung heart ah khan a va in pump phei thin a chuanin mihring pangngai hianin ih liter khat leh a chanve vel nitin zu chhuak thin a ngaih a ni a chuanin mihring hrisel tak ni tur hian liter chanve vel tal kan zun chhuah hi a ngai ngei ngei a chuan ih kala lung te awm hi a tlang a chhan ber chu exercise ni ni khatah lo la teuh ta se mi khan a tukah let leh ti si lo se chuan tui intlem hi nen hianin ih. Lung kalah hian lung te hi a awm duh em em a chuanin ahh. Calcium level te a thunun avang hianin taksa ruh hrisel tak kan neih theihna turin a thunun bawk a chuan ih chi awm zat te a thunun avangin blood pressure a thunun bawk a chuan mihring hianin ni khatah tuiin teuh ta se a tukah tlem te in leh ta si se khatah khanin tissue a tui awm zat a lo thunun ni phah hian. Aw khawngaih in hming min han hrilh teuh aw. Aw ka hming chu la hriatpui a nia. Partner hi ah class 10 ka nia chuan ani hi Lalawmzuali post. Kan thil siam hi human digestive system a ni a, human digestive system kan tih chuan kan thil ei atanga kan pai tui a kan paih chhuah leh thleng ang kha a ni ta, kan thil kan ei hian kan ka a lut hmasa ber a, kan ka ah hian kan thial sawm hnuah kan leiin kan hrawk ah a nem thla a, kan hrawk atang hian food pipe kan tih kan chaw kawngah khan a kal a kan chaw kawng hi centimeter riat atanga 25 kan pum a zirin a ni thei a umm kan chaw kawng atang hian kan pumah a kal a kan pum hi ih kan thin kan liver kan tih in a puihna avanga thil pai tawih thei a ni a a pawimawh em em a chuan ih kan pum atang hianin ih duodenum ah a lut a duodenum kan tih chuan rih kan thil ei in ril te a luh hma a umm. Bang sang deuh gate sang deuh ang hi nia kan kan thil ei kha small chuan chumi hnuah chuan kan thil ei kha small intestine ah a lut a small intestine hianin ih thil pai tawih lamah a pui nasa em em a umm kan fat ei te protein ei te tiang ho kha a bangah hip lutin ih alo taksa dangah alo sem chhuak thin a kan thil pai kan thil pai tawih theih tawh loh unwanted unwanted waste ang ho kha large intestine ah a kal leh a. Large intestine atang hianin rectum ah hian a lut a rectum kan tih chuan mizo tawng chuan tai a ni a rectum ah hian darkar 12 atanga 24 a awm thin a chuan rectum atang hianin anus atangin kan paih chhuak leh thin a ni. Julie Mason ka hming chu Julie Mason Zawli a ni a class ten zirlai chuan a hnung hi Lalremtluanga class ten zirlai. Aw hei hi nangmahni siam a mi? Aw nangmahni siam vek. Invan thiam ve aw. Fertilization te arch of flowers tih te a lang a binary fission in ah tih te lamah hian an tar bawk a. Reflection science lam thil hlir hetah hian hemi room ah hian a awm a ni global fertilization a awm bawk a heng ho hi naupang ho ina an ziah leh an siam vek te kan en tawh ho te pawh kha a ni hlawm a ni. Aw hei hi artui awp keuna an tia incubator an tia hei a chhung hi an en chhun teh a. Aw hei hi artui awp keuna a nia incubator a ni electric hmanga awp keu tirna a ni aw. Artui artui lehna artui kha hetia pawh khanin hetian pawh chiat hianin artui hi leh a ngai a artui nitin a leh ngai a ni a aw incubator a ar awp keuh tir hian nitin leh a ngai a ni. Hei hi animal shell naupang in an siam a nia a siamtute hi. Lalsangpui Rosangliani class 9 class 9 Plan shell a dawtah hian kan hmu leh a hei hi naupang siam bawk a nia naupang entir a nia an hming zawt lawk ang tute nge in hming kha Sarah Lalnunsangi class 9 Esther Vanlalrempui class 9 Chuan hetah hian ozone layer depletion tih a lo awm leh a ih hei pawh hi an siam thiam khawp mai naupang ho siam a nia anmahni hi zawt leh lawk ang aw. Emily Vanlalhriathlui PC Lalremruati. Chuan hei hi kan zawt leh lawk ang a hei hi min hrilhfiah thei em? A tak takah chuan lian deuh deuh pawh kan hmu thin mahse hetlai kan hmuh theih chhun a nia hemi hi thlihna a rawn chhem vir khan tah hian potential energy a rawn insiam a chuan chu chu hetah current in generator ah te an stock a chuan chumi chu ih nakin a hman atan leh tuna a chawp chilh a hman atan pawh tih theih te hian kan ti vir chhin ang a tian current hi hetah a kal a tian light a rawn ti eng a ni. Chu chuan chu Rempuia. An sawm zel a. Ronson ma sawm dawng zel a. Last ten. Aw hemi hian energy a rawn siam a chuan chu chu hetah wire in kan la thla a hnuaiah hian chuan tah hian kan connect a chuan a a han vir khan energy current kha a rawn siam a chuan a rawn. Helai ah hian helai ah hianin global warming kan hmu a a mawi khawp mai hei tunge siamtu hi hming Lalnunmawi class 9 a tlangpui zawt vek tawh lo mai ang carbon cycle kan hmu leh a an siam thiam khawp mai naupang siam ania siamtu te hming. Vanlalawmsangi. Richard Lalruatmawia. Class. Class 9. Class 9. Water cycle tlai hian water cycle kan hmu leh a ahh kan sawi fiah tir lo mai ang a a siamtu te hming zawk. Vanlalruati. Rosangliani Ralte. Class. 9. Class 9. Laiah hian nitrogen cycle a awm ve leh thung a nangmahni siam ami? Yes, 9. Lalawmpuia. Lalramdintluangi class 9. Helai hmunah hian games an lo khel bur bur mai a khi a screen lam hi han ti lang sela umm hei games an lo khel a hei hi class 7 naupang eh Lalremruata siam ania hei a siam tupa hi hei helai hi lo kal hei hei hemi hi. Aw, i hming han sawi teh rei class nen. Lalramawta class 7. Chuan hei engtin nge thiam? Eng atang nge thiam? Mouse leh keyboard hmangin computer mouse leh. Aw, chu chuan engtin nge thiam? Eng atanga thiam nge nih? YouTube ah ka en a chuan ka siam ve. Eh phone YouTube i va chhar tangkai em i thiam hle mai hei. Hei heta tang hian an control a. Saw lai projector projector hmangin saw lai sawn screen ah a lo lang a ni games an khel a ni ti hian e mama i fel lutuk e. Aw hetah hianin life cycle of rock kan hmu a a buaipuitu hi hming kan zawt lawk ang tunge hming? Rohlupui class 8. Heng hi nangma siam a mi? Aw a drawing vel hi ka tia chuan a bak hi chu mipa leh kei ka group pui ten. A dawtah hian biogas plant biogas plant hi tlem i sawi thei ngei ang. Hei hi ih hei thil tawih dahna vel ania chuanin hei hi ek ek englo na ania chuanin hetah a a chhuk thla zel a thil tawih rimchhia a rawn insiam a a hnuah ih rim rimchhia chu gas ah a rawn insiam a chumi a khu vel chuanin ih mei alh vel a siam leh thei a. Hming Lalawmpuii Class Class 8. A dawtah hianin solar system kan hmu leh a aw tu siam nge hei hi nangmahni siam a ni em? Aw kan class ho siam Tunge hming? KC Vanlalthazuani. Hei hi chu mathematics shape ho tih lanna a ni a shape chi hrang hrang ahh khami an rawn lan tir na kha a ni mai chuanin hei hi mathematics eh time table an sawn a nia hei five table an rawn dah a tihian pencil kan la ang a chuan entir nan five into ten a awm ta a helai a hnuaiah hian hawlh tur a awm a tia kan hawlh veleh hian saw saw lai ami saw a lo eng a b tih saw b tih saw a lo eng vah vah ta a ni five ten ar ke fifty tih kha a lo inziak ta a 50 kha chuan a dang hi kan han hawlh leh hian hei five leh eight five into eight hawlh ta ila saw saw lampang saw f saw a lo eng leh ta a hawlh loh chuan a eng lo tikhan hawlh khan a lo eng a a table kha a rawn chhuak ta a ni five eight r forty kan tih kha khatia ang chi kha a rawn chhuak a heng hi umm mathematics zirna naupangin an tuipui em em bawk a chuan umm hei hi umm tunge hming kha. Joel Vel hmangaih zual a. Hei hi nangma siam a mi? Aw. I siam dan han sawi teh le. Hydraulic excavate hydraulic claw machine a nia tian piston leh hydraulic oil aiah syringe leh tui kan hmang ta tian a nawr che tu tang an a hman thei a a dangah pawh hian hei heng ang tho hianin tian a inchar bet deuh vek a tian. sawi fiah rawh. Claw machine. Maw? Hydraulic claw machine. Hydraulic claw machine. Aw hydraulic hydraulic claw machine a nia hei hi hei a pui khawp mai a hei syringe hmangin a control vek a ni hei hi ah a cheh behna te aw tikhan saw tichuan aw sawmi syringe bur atang sawn a mal te te in a control dan a hrang vek mai saw hei hei aw a pui khawp mai a no umm aw chuan hei hi hei hi aw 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 eee. A pui hle mai a hei hi hei eng atanga i siam chhuah nge le? Ahh syringe an ta chuan drip hrui ang kha kan hmang ta chuanin a thing atan hianin plywood chhia ang kha kan hmang a plywood chhia paih tur an tih kha kan hmu a kan chhar a chuanin phelh sep a ni bawk a chuan tan toothpick in kan thil tlang ta drip hrui. Drip work a maw chuan i source source lampang eng atanga i siam chhuah nge ka ti na ni chu youtube atangin nge nia aw youtube atangin maw aw ka hmu a chuan siam leh thin ka tum e i hlawhtling dawn e a i van lehkha zir chauh lo pawh hei talent i nei tha hle mai. Hei hi types of angles a nia ah hei a siam kan zawt kim vek tawh lo mai anga a siamtu hian a hming han sawi se. A season nunpui class ten zirlai ka ni. Nangmah ni siam a mi? Aw keimahni kan siam hei hi. Electronic configuration a lo awm a molecular structure tih te hei nangmahni siam a mi? Hming min lo hrilh. Aw ka hming hi David Lalmuanzuala a ni a tunah hian class nine ka ni mek a ni hei hi keimahni siam a ni a. Chuanin structure of atom kan hmu leh a aw a siamtu hi hming zawt lawk ang. F_l hming mawi a nia class nine ka ni. A piah hian kan kal leh ang a hei thil mawi deuh mai lo awm a eng nge a nih a hming min lo hrilh lawk teh u hei Himalaya Himalaya mountain an tia chuan nangmahni siam a mi? Ah class nine ho siam. Class nine in an siam a in hming min hrilh thei em? Lalhmingmawi leh Samuela. Class ten. Chuan world continent aw hei hi nangmahni siam a mi? Class ten ho siam. A nih leh umm in hming min hrilh thei em? Lalrindiki Ireland Nunmawi Class 9. Hei hi eng nge dharmacol atanga siam emi? Thermocol atanga siam. In va thiam em a mawi hle mai a. Hei hi plant herbarium an tia PS plant herbarium an ti mai a hnah chi hrang hrang ho kha ti hian an ti rauh a an rawn entir a ni. Hei hi nangmahni siam a mi? E a siam tupa awm lo maw naupang siam a ni em aw hei hi eng a vir thei alo eng engtin nge tih vir switch in siam a mi. A vir mai pawh a ni lo hei hei battery mi aw battery nia. Hetah plug ah khan an thun zawm bawk a chuanin chuan fan fan hian a rawn ti vel a chuanin ih hetah han a light hi a plug a awm bawk a. A vir thei em fan kha a vir em? A battery a luh tan tawh a. Tunge hming? Malsawmkimi. Chuan hei hi ah eng eng nge hei hi hming min hrilh thei em? Volcano. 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 I hming min hrilh thei em? Hming Thanmawi. Hei hi eng nge hming? ATM. Hming? Maria Lalnunziri. ATM lo siam a ni. Chuan hei hi eng nge hming le? Simple electric circuit. Nangmah. Nangmahni siam a mi a eng thei a la eng thei em? A battery hi down deuh tawh a mahse tlem chu la eng thei. Naupang siam a ni heng te pawh hi maw? Enge hming le hei hi? Hei chu tarmawi lampang a nia hei chu class eight siam. Aw aw nang tunge hming? Rosaline Vanlama Sawmi. Aw in hria em? Eng chu? Enge hei hi? Tarmawi ve tho hei pawh. Hei hi ih mathematics shapes an sawtna ang chi kha a ni tiraw tunge hming le? Lalruatfela. Class? Class 7. Heng ho pawh hi naupang ina an siam kha a nia. Hei hi tunge tunge awm? Aw hei hi structure of human hand a nia tian kan sawi mek a ih mihring kut a ruh vel leh a hming te khatiang ang chi hrang hrang kha ah naupangin an rawn siam a class six naupangin an siam a ni hetiang hi chuan a piahah hianin ah water cycle an rawn ti lang ve bawk a umm eng nge hei hi water test kit eh water test kit engtin nge in hmang ah chemical vel kan pawlh a tui ti hrang hrang kan la kual a chuan a chemical kha kan pawlh a tui a thianghlim nge thianghlim lo kan test ah nangmahni ahh tihian in lo test deuh char char mai ami ah test sa kan pho lang eh aw tunge hming le Arledin Sangi Lalnunhlimi class class 10 Lem Hei enge hming Lotus Temple Lotus Temple nang naupang siam a ni em? Aw class 8 ho siam. A mawi hle mai tunge hming le? Lalbiak Tluangi. Aw enge le hei hi? Taj Mahal Taj Mahal A mawi hle mai nangmahni siam a mi? Ai class 8 ho siam. Eh class 8 ho siam maw? Umm i hming? Malsawm dawng zel a. Class? 7. Hei hi eng nge le a hming min hrilh teh le? Rashtrapati Bhavan. A mawi hle mai. Ah tunge i hming le? Sivanan Mawzawla. Eng nge le a hming hei hi? Red Fort. Nangmahni siam a ni em? Ai. Tute siam nge? Hei hi naupangin class 8 ho tena an siam a ni a. I hming min hrilh thei? PC Zothansanga. Hei hi PC Zothansanga siam i siam tho tiraw? Umm. Siam dan han sawi thin teh. I. Entir teh le. I maw battery leh switch hi kan connect phawt a chuan chumi zuah helai propeller hian kan connect a chuan thermocol in helai vel hi kan hmuh a tui luh loh nan hei chuan Kal thei em? Aw. Aw tihian a tuiah a kal ve tak tak thei a ni an thil siam hi ama siam a nia. Hei hei hemi hi enge awm sa mi a hmi a vir hi. A propeller hian enge in hman? I science kit ami fan fan kan hmang. Aw enge i entir hi? Ah mountains plateau leh plains te. Tunge hming? Gordola hming hlua. Class? Ah 6. Hei hi major landforms of the earth tih kha ania mountains plateaus plains tih kha a awm a ni. A dawt leh ah hian major domains of earth kan hmu a. Lucy Laltlanhlui class 6 class 6. Awle class 6 me he atmosphere biosphere lithosphere tih vel kan hmu a ni. A dawt leh ah hian Eng nge thil siam hi hming le? Hei hi soil conservation a ni a chuan chu chu hei soil conservation hi leilung humhalhna ti mai la kan hrethiam zawk awm e chu chu hetiang vel lei lei tih chhiatna humhim nana thil an tih fo thin a ni a chungte chu terrace farming kan tih ang te tia tlang panga step ang taka lei laih chuan tui vel te nena buh chin nan te hman tlangpui a ni a chuan contour ploughing tih ang te. Contour ploughing hi terrace farming ang lo deuh hlekin lei laih ve hi a ngai lo a chutiangin chuan heta lei awm sa ang hi ring tawpin chuan thil phun nan an hmang a chuan terrace farming leh contour ploughing danglamna ve thung hi. chu an tui hman dan a ni a terrace farming hi chu kan sawi tawh angin a awlsam em em a ta tang hian tiang tui hi lei thla ilang chuan hmun dangah chuan a kal zel mai ta a awlsam em em a contour plowing hi chu tian a sirah hian lei kual duah a ngai a. I hming? Vi Lawmsangkimi. Class? 8. Enge le hei hi a hming? Windmill. Windmill. Ah nangmahni siam a mi? Aw kan group siam. Kan group siam maw? Tunge hming le? Brenda Malsawmzuali. Aw. He lampang hi en ve mai mai la. Aw hei hi ih naupang ho in an thiam ang ang in serchhip kan ehh P_E_S Presbyterian English School atanga ih tlema a tlang dung phei ho kha an siam ve a ni a hetah a sir berah hianin a hmawr tawngah hian Presbyterian English School lem kha an lo siam a chuan heti hian kawngpui kha a kal phei zel a helaiah hian synod book room te an lo dah ve a aw. Presbyterian church kawnpui tih te an lo dah ve a aw hei hi hei hi synod book room aw hei Presbyterian church eh serchhip kawnpui kohhran biakin a nia aw hei indoor stadium a ni umm aw. Bazar biak in tih te hospital. Umm hei hi hospital Serchhip hospital a ni hei a tlang dungin an han siam a an thiam khawp mai a hei helai hi veng chung veng chung chho a ni a hei Zoluti hall tih te a awm a hei veng chung Presbyterian church tih te a ni e hei Serchhip Presbyterian eh sikul atanga bazar lam hawi tlang dung a ni awle. Heng plant sale pawh hi kan en tawh lo la ve thawk thawk la siam phah aw thil kan hei ih a tam mai a sawifiah sen a ni lova a then hi chu kan rawn sawifiah eh hman ta lova a tlangpui kan han la thuak thuak a ni. Umm hei ah sawifiah tur tam tak a awm a amaherawh chu a tam si a sawifiah siam a ni lova thirtute hriatthiamna pawh kan ngen ni sela aw umm awle kha kha tun tuma eh serchhip Presbyterian English Medium School ten Exhibition naupang thiam thil an han pho chhuah kan han thlir ho theih te chu ni sela tha awm e.